Voin hi September ni som sang ni le som ni pali ania. Voina hian Evangelical Baptist Church Kohhran chuan naktu ka Biak In hawng turin anin puat cha me ka ruam man na po anti felvek to Biak In hawng turin anin ruam man me ka ni ti hian Biak In thatak mai an sa naktu ka hawng tura in puat sai an ni an Biak In hi aro puya amoi khop mai pathian aro pui nge yang ti hian Biak In tual zau nuam tak om boka veranda nuam tak om boka na chi pa cross moi tak ti hian om boka ni Evangelical Baptist Convention Church Kohhran. Ti hian a chawng ani a hnuaiah hian hall tur zau tak hmun ruak ala om bawk ani a hnuai pawh hi zau tha khawp mai a in daih khawp mai a daih zai dawn khawp mai a chhung design a mawi a ceiling pawh a mawi khawp mai light te pawh a mawi e ti hian gallery zau nuam tak a awm thei bawk a thutthleng engemaw li zat a leng dawn ani